chibai le vek ule hei zan ina chang chuan kadam le ang ti Hriatpuia Pachuau zia Victor lalpek luwa ti Ziaktu kha kan la chewanga ngai nam takaron ziak thin tu kha ani a Hriatpuia thon thu kan ngai thale to dona ti chuan hemi chung hian short story kalo ziak ve kewanga asang lam te po atel to mai thei sang lam pang hi in request ve le china karon sang thut mai thei bokani ke po ti chuan zan in kan thu von tur hi ka ming pui mangai zuali mison veng hian aron thanga kan lom hle mai uma I chunga sam somthum pachari chang khata changa chang thum thil chalo ti tu te awangin in tilungai du sula fillo taka ti tu te chu othek chu lobet angin a thlukin an thwayanga nimshing angin an voi don si a lalpa churingla thil tha tiro herama hian omla rin omna zel ro kadam le ang Ziaktu Hriatpuia Pachuau chen khatna swang to na ina thlen phak chin ram nuam borwa ka te khian ha dam takin swang to na in kalam vela chum te chu khoin swang to na khovel hlim chu ingkim mai chu a ha dam thlakin a hlim tak zetani khovel kan dam hun chunga a hlim lai bernia an soi chung huna nge chuan ka cheng meka ka khovel chu to mai nan ti chiat ka phal lo a rei don nge don lo ka shelo ma se ka hlima chu tu na chuan tok viawe zanga chuan ron bele to chem ka bestie na nu ni chuan min lo zot vara bia a ma se min la bem che alo nui var chungin ka lo ti a varial rei the jok ve ti na nui var ram nun sanga hi kan school ami ani mel thatak tia soi tur chu ani lem lo ma se ajia hi mei chedu che ani apa em zui kasha dan phei chuan mei chia a star to chu chai thluk lo ala nei lo an tia a zei via wani karing a mel chu a thalawa a chia tia soi tur ani lo anui moi em a en top hian apa ngoi ka ti mai chu ti bak chuan ka soi thiam lo a hang ve dewa a piana moi fu bok mi pango lam ain hang lam hian min hip jok shim kan class in anga tuna hian class 12 kan zir me kani ka ming chu ember zong nun moi ani me che te reu te le nui du de umai kani ka in hu dan chuan ka mela cheshan lawa ka vun po ango ve viau bok chen khat chung kam ka sha danin te fel ren ron kim ve biai an ti ang kha kani ve kami ja hi anel ve shim nge min nel tu le min star tu po anom ve nuk mai chian kom deu bi kani ve 3PE le nanu ni le ve ni ti an ni kanin zui deu chota midang minron kom ve deu tu te ho po om thau ma se ke ni pali hi kanin kom bi ka ti the mi palam hian kan bula om nuam an ti ve kanin kom ho na sa thin khop mai thingtlang khu te reu te om kan ni kan school lu na po hi private ani nge khutlang nu le pa chang jualin an din ani kan khomi tlom ngai deu te lo tlem te nein zirtir na an thokani school kan thlenga classroom ma chuan sang le a chian te ho an lo chu kom lai kan valut min lo mu chuan kanin mil zawa kanin nui zeu bak chu engma kan sui lem lo ka bek chu do kana da in nanu ni nen chuan kan chu veni te po rei lo te an ron thleng ve bok gp chuan sirbol tur ron pai ro chuna exit nen kan eidon nia nui var hian ati ka chila put ngal ke hi theilama kher chuan thlem ngai lawa tu cha kani veni chuan chanchin 30 kan neim nui pat hian ron ti sang awamel zo pa chuan engma la ron soi lo ka lo ti vat sang inen an ni in ka sha gp chuan lo ti min ti hnual ngal roi the ka lo be sei ru viau po ani ma na zeb lo chuan kan school anga chuan mi kan tlem ve tlema kan du ve deu chu kan star ron ngal vek zel chu wang chuan mei che ho du ron ni pui thei chu ka du ani anin chen to in ka sha nanu ni chuan lo ti vata ke ro engma soi lovin ka ngoi kar thung be sei tam tak ka neya ka du thu sam po thil sang lua ani shan lo pasal fanau neya lim takadam chung hun man dun hi ani mai
ka zirna hi chu ka ngai chak lem lawa ka pa chi chuan ka lom tok em zel baka kan chung ko din hmun ka thlirin thui tak ka zir thei don lo ti la chu thil chang sa ani mai chi a ni e kan ha so lawa kan u naw la kan tam ve chi kanu hi mi shi sel lo sa ani ve a thawlai reng ani ngai lo ka pa ero hi chu sanghet let lot ani a palian tak ni lo ma se ati thei ang ti thei lo hi anom ve nuk mai kan u naw hi pasari lai kan ni a mi pa pahni omin meichhia panga kan ni thung ke hi apang ber dot ka ni a kanaw chia kan pang ber hi mi pa ani thung class kan chana zirlai po ngai chaklem lo chuan kan ti de ureng ke chu sang hi karin zong ani lo ale ran ti tlat nangla hi inep ve me sia atina mai mayang che ti ka hlau gp book chuan ati a soi tur po ka shilo ngai zong kala nei ngai lawa a soi dik viau ka ring alir ve thawang ma se ember hi adu ve ri ember hi chu adu viawang a mel tha a azun te hi an viawang ka ring nui varvarin ve ni chuan lo ti a ka ril ru ber po ka sei chuak thiam lo ril ru mumal tak ka pu lo ani ber sanga hian min ben ta che engtin nge ka ti anga enge ka choi ve ang ti po ka she chuang lo ka sha zong chu ka du ve ti hi ani mai nanu ni chuan thil dang chu yang u aron ti a chu po chu ka phur chuang lo ke ma hi ka lak lo vel vek sanga chan chin choi ka du a an choi cha tin nuam ka ti lawa an fak la hian nuam ka ti po in ka shi si lo break a hun chuan zung turin kan chuak sap sapa sanga chu ka va en zeu min lo en ve mi a lo chu tiang vel mai po chuan ka mu ta thlak dang lam thei ani chu ka chung ri la hian min tur ut uta va biak mai te ka du rum ma se me cha ina va po ma chak viau kha ka du bok si lo ka du tak zet ti chu ka hai lo ma se ke ma le ke ma chu in fuin amber in sum ro ka in ti a rel ru fim chete ka la nei ve chu man sham ka du ani kan zun zo chuan school nung thutna a sang le sang ni lo thutun lai chu kan va mu a ka chek chhuai ne mai hian ka sia gp ila chuan min la ron ko mu dewa so en ro an la in chen mi alawang ala ti zui en zuin engma soi lo chuan classroom lam ka pandinga ka chian ti ho chuan min ron zui ve mai bawk ngai zon chi ani lo to pang bial nu nei lai phe chu star chi ani lawang o ve ni chuan min ron ti a chan ber chui tur she chi lo hian ka pik chun mai in ti shom tu chu an kara chawak lo nyang aron biak dana che shat mai lom nanu ni chuan lo ti thung nanu ni wang hian be se na hlim om ka nei pha a ka hulek lek do na in ka du ber min du pui ve tla ta wang hian ka hlim le ang loya ka chan te pani po hi ka dem chuang lo kan nat an hlo wang liao wa choi an ni ve miawa ke ma zo khi dem om ber chu ka ni enga ma in be se ka ti sang ve wak zela kalaka eng feeling ma alo nei ve lo phe chuan ka in ngei to na mai don hoi ham ka in control anga ya ni ni e eng ma hi be sei tur ani lo kan be se anga thila thlen lo hian kan na thina ni hetiang zong sia a ngai to chung hian ka ngai to na te chu ka thlak dang lam thei chuang lova ka control thei pia lam thil a thleng phato ani ma na ka vei viau ani po in vei om reng ani kan school mi palak ber ani miawa lom le sanga chu ka en le zeu chena class a kan thil zir po ka ngai to thei lo na deu fak hian min nar sila ka be sei to mi alo na tur thu soi se te ka ti thol ma si ani ang mi palaka chang chuan chu tiang chu ka dong thei om der si lo ban hun thleng chuan ka mut a fu lo tluan zaka sang in en chuan an la ho dun zui an hlim hmel em le ngal school kalpo ka pe lo in thlena mut mai ka chak mu pa a thil ngai to mai te hi ka chaka ka chawa ka zui ngoi in ka thleng che achu ka naw alo che ani che kang chu alo nok nuaya ka mut nen ava in mil lo tak pe lo de vin ke in thaka ka ti fai zung bok ka nu leng ron hola chuan ti tur ala soi zut le ngala ka ning tam lo der mai ka du amber in ngei to harro ibial pa po ani lawa chuti taka thik thu ti cha tur po ani lo aron be ve mai che ani kha sof su ti in ka in fui phur lui shama
ni e sof thiang ka ni lo ti in ka ti tur te chu ka ti le ta zawk tlai lam chu ka phe buai char chara ka pa te hna thok an lo ho po chuan kala buai khop mai in ka ti fai zo le meu chuan khwa po athim der to ka u te ho in khom du awangin chu e ka siam le zung chunga kan ei puar hnuwa ka ti fel le zung chung bok ka buai lua ta ka lungleng man ta lo chu ani ber mai ni e kan sof ai chuan ti tur te hi zongila rel rupek na tur thil dang te hi zong da ila kan zia pha sot jok chena lo ni hi thil thar chatak ka shat belani thleng ka sil zo chuan zirlai lama ka burle chota sanga chu ngai twa lo sham ka du awangin ril rupek po ka tum khop mai ka mut a chhuak ve viau to a voi thum lai ka mu thlu ti ka sha chuan sana ka ena dar so ma lo ri der to in khung fel zung zungin ka mut na lam ka pana ka u te ho in leng po an ho chak chak mai ka van nei na alakal tluang nge van doi van ne ka ti jok don khum ka thlen rwalin ka mu hi la nyang engma ka ngai to na alut man lo ka harle meu chuan khwa lo war fel der to heti chung hian ka ngai to na lwa ma chaber tu chu sanga tho alani heti em hian ka lo be che ni mo ti ka ngai to a ngai zong ngai sak ngai lo hian ka ve ve hle ka ti lo thei lo ke hi mangai na la na chi tak ka ni don ni in ka sha ka vadu lo tak o ka ti thei la der si lawa in thunun sham sham hi ka zir phot chu angai ani thau chuakin ka in phi fa ya ka ngai to na lak pen ka du awangin ti tur chu ka zong hal char char kanu po chuan magmin ti dewanyang ipiang thar nge lung oi lo na i nei min ti a anui suk chu ka wan chuan alom ve hle a min fiam mai maya ka ngai engtin ka chang lem lova zalo tak chuan ka nui lui ve sham sham chu ani kha ka unau te ho an ron thau chuak sap sapa tukdanga thoma ngai lem lo le chu eidon an kai tho zia chin chu tianga ka om chu mak an ti deu nge min fiam sek le ngal kan unau ho hi in fiam le nui ho dal dal kan war ve shim shima tukin ero ke ma chu min kap char char thung kala choi tel lo chu kan u baber hi mei chani in aizola pasal nein a to a adot tu hi apachal athi awangin fanu pakhat nein kan in lama aron kir le thung apathum na hi mi pa ani a nupui ala nei lo thunga apali na ero kan khwa tho veng thlang lama pachal anei thung apanga na hi nulani in school a chol tu a ti chuan keile ka naw mi pa hi school kal lai chu kan ni mai hi kan chung ko din mun tlang pui le kan o naw te ni phung chu ani mai e tuk chuan eina ka ti fel nu chuan school kal turin ka in siama ka naw ero ako chhuak le dai to nanu nin chuan min ron somin kan kal zuita a sanga mu bol chu ka wachak lo tak gate thlendona veni te kan to ka anni pahni hi kan chana po anin kom dun dewa kele nanu ni kan in kom deu bok kan in ti boy ngai lem lo thung in ngei tak le nui ho war chen kan ni a ma se ngai zong ka nei tum ve wange tun lai chu kan nui ho kha ta veu mai kan chan ho bawra ke ma awanga acha chu ka du bek der lo ka in siam rem wat angai ti ka sha class kan thlenga ni dang ang lo takin ka nui le war to a ka chan te po chuan no man ti ve le hle to in ka sha ka chung ril taka ero ka hlim lawa ma se mi dang te hlim na dal tu ni ai chuan kan in thu ve te po hi anga in ka sha break a chuan chile marcha kengin mi pachen kha thonian school nunga chunlu kan lawa tui kan ti hlom khop mai rel rungoi lai ti hian thei thur te hi eila a thata phian in ka sha hei chu ka tun din hmuna ka ngai ve dan mai mai ni aron bele to chu em nanu ni chuan joi deuh hian ati a ka lu ka thing ringot phone ero ka en mia lo thung ama bok chuan an chale to anyang shi om ti du su ngai zong nei te chu nat na mai mai an ti kha nui var hian ati a ama po hian khodanga bia ka nei reng sia abial pa la chu sang de umai fit ruk don anyang chu ama la hi ate vi ang reng sia akhal tar le ngal abial pa hian ke ni aya naw deuh chu kar kha chung vela nei zoya pathloi ingai zong kan ti fiam fo a hudu lem hlei lawa ama hi aril ru atwang ve shim nanu ni te hi anu havin an khusavi a
pa ber hian nupui dang ne sanin anau nen chuan anu hian a Hriatpuia an upa ber ero nupui neitu ni in inshang an chang to thung ani po hian pasal nei vat vata pasal ti ang chunga thlamuang taka chu achak ber naupangte ni chi hian din hmunin a zirmiau lo chuan kho hoi hi ajima kan jim te po hi kho puimi te a in hniam fe jok thin chu ani hi GP te thung hi chu an rual ve khopa an upa ber hi aizola anupui fanau te nen an pema adot tu le apathumna te hi chuan kan khwa a ve ve a pachalan nei thung midang zong chu nupui le pachal nei lovin an la oma onau pariat lai an ni nge nge GP hi anau pang berani a duat po an dot viau bawk veni hi chu onau mecha hlir panga an ni thunga pa berin boral san to in anu havin an khosa a an upa ber le adot tu te hian pachal nei to in veni u cha le anu hian ei an zong ve bawk belarik ta ka chuan kan tlan chawa kan sarmoi la chuan kongkabula min lo changin alu tura piang chu alo khonga hei chu ati dan ve reng ani kan lu fel nu chuan sarmoi chu ron lutin mi pa ho chu afiam kwala adu du chu akuk fok fok phoda chumi nu chuan class athan ngal hei po ati chin dan thawani muana chu sarmoi chu nu chuan kan lampani na lo kala kalo en ru zeu zeu engtak ron ti ang bokati lain nai taka ron kuna kalo en reng lai chuan nui sukin le khathem hi min ron pe a chhiar ro ati subok muana hi sanga best friend ani a amwa berin thil min ron pe chuan sanga tir ani ka ring ngal ngut lekha chu hongin nanu ni nen chuan kan chhiara school bana gate bula min lo ngak ro kema sanga ti te mai chwa in Ziaka sanga chu ka va en vata min lo nu yawang chuan ka phur khop mai ka chan ti ho chu mu ve vatin min lom pui khopa GP la chuan abem don chi anyang ka bi thladon chu ala ti zui ka hlim le veng veng to last period chu are ka ti ber chum ala ni nge yang sana chu akal muang tariau hian ka sha sanga chu ka va en china ani thung chuan zirlai chu ngai chak mel ve khopa min ngai ven lo lui ni in ka sha ni danga zirlai ngai sak ngai tlat lo ani second tin chu ka chiara minute engzat nge la om ti zong zong nen ka lo chhiar pui thlap thlap bok atopa chuan dar chu rita nge nge a dar rik nu chuan ka zam le ang luya ruat te la chu anin khung mial mial to bok si rang taka in khung ve in ka chuak vata kan chan ho chuan gate bula kan lo vading ve nge ya ka khur dar dar le ngal nanu ni chuan rei lui ve de wani lo mo nga hlen mel tak hian ati a school lam chu kan thlek le dak dak chen muana le sanga chu an ron kal pheya so an ron phei lom ve ni chuan lo ti vat ka lo jam che ve khopa nanu ni kut chu ka hum wang wanga min lo en vat I zam ve de mi nui var var hian ati a ka lo bungat gate an ron thlen don chuan sang sangi chuan ron awa an hoilet ngal GP chu alo check laka boina ra le lo lange ti in anir nang nang mai engma afu le thei tak tak don lovin ka sia kan ho mai don em ni zoi sap chuan ka ti a min lo en chap lom sang sangi la chu an ngak le ta ngala ka te chem chem ni mai in ka sia sang sangi la chuan abana ka in pangchan mel se thian an thlengia ya ka fan ngei me mai tak kan lom na zon an ron thlen chuan muana chuan min ron ena min nui suk bok sanga te ro chuan min mel e ilo ka sapu pupa ka zak chem chem bok nga tinge mo ka be se hi ka ti san ve vak zele ke ma ka inti na mai mai ani ka zoi le vek to kaning hetiang hian ka om ve zia lung hnur zet chuan kan ho nak naka ka chan de chuan min hnem ve lai lai bok kho vela hian mi pa pakhat chau anom hlei nem du to mia chu GP chuan ati a thin rim ve mel khop mai ve ni chuan sang sang inen khan anin chen mia lo nge anin be chale don aniang o ati wang wanga muana khan min fia mai mai zo kan lo mo khoi mo lekha khalo late nanu ni chuan lo ti vat lekha kan han en non le chu sanga ko ziak ang lo ti na riau kania lel muana khan min lo fia mai mai ani chiang mai ka ti rel ru ngal o ani chiang lutuk min lo nui suk dana te khan awachim om mai mai tak
ka thian te chu an peng sap sapa min fuina sabok nen be sei to lo top katum ni e ke chu ngai zong ni chi po ka ni ve donin ka in shelo in ka thlen chuan ka dam doi mu chhuah thar ti tur zon chu ka ti le chana ma se ni min angut chuan ani theilo tun chum zet chu ka tha ana ve tlat ka phone chu aron ri chawa lel mo na message lo ombok ka open vata ka va hu mai mai tak ka ti pal o ka fiam thu mai mai ania in lo la thu tak le lu tu kha mak ka ti jok ti chu aron thona ka va han ngei tak reply du lem lo chuan ka da a thil dang ka ti san ta dai ka naw chu ber phungin a ron ho a tlangwal wai to si hi a aya naw pangte te ko min a tal ber phung zela kanu chuan a lo haw ngal bor bor ani la chuan nui vur vurin bathroom lam apana haute la hi a hodu umang si lo a buai thla kania ka naw lo chuan nu chuan ka va 25 vele a ka zo me chuan ka u te ho po an ron thleng der to anin ti fai zo nuwa chu e ka siama tlai lam hi chuan le kha zirna hun po ka ne ngai ta me ulo hei hi ka du dan ani ve reng renga tu na chang chuan ngai zong lam reng reng ka boy pui to lawang ka tiril rubok zana chuan kan chan ho group a kan noi tlanga lalmona thil ti vek ani dan te engma soizui ka du lo thu le ngai zong boy pui ka tum to lo thu te chu ka soi ve lwama min lo like clear bok in khom lo zana ni boka ka u te in leng po an ron lang ma khop mai ser an ron kenga ka u chuan bol tur min ti awangin ka phone khoi lai chu ka da a ka va vil ve ngal marcha hi kan du ve awangin ka pol deuh chewa ka va chhop chuan tlangwal then khat ho chu an ner nang hlom enga ma ngai du lo chuan ka ban ma sabera soi che lem lo chuan muang changin an ei ve mai bok kan ei zo meu chuan an thak ti lutuk chu an si hluam hlama thak ka ti vak lo nen kanui mai kan ei na vel ka ti fai lain thingpui chuang turin ka u ten min lo aw le zuya ka chuan le zet nuwa le kha ka zir ve le ta chau dar sombor vela chuan ka u te in leng po an hole sap to a ke po mu turin ka in da fela phone chu ka en le zwai kan group a chuan an lo la noi hlom khop mai nanu ni chu pathloi ngai zong tin an lo chhai le to a nanu ni la chuan min lo mention na samai amber khuya ngei om min pui ve ta che alo tin na sa anui na chale don ti ka sha da wangin nui chung hian pathloi po an mu zo ve chuang hlei nem ti ka va type ve a abak soi tur ka shetlat lo engma an ron soi zui lem lo wangin ka phone chu ka da a ka chung trai zet nuwa ka mi chingin muthil ka tumta ane kamu hil the mai lo chu ka leta Facebook vela video en le in kanui mai zonun moi ilamenge lo jan lai ani to ka u chuan ron ti a darza ke en chuan dar som pani le achan ve alo ri der to tho hai lau tak chuan ka phone ka da a chang lem lo chuan ka mu thangal ka har chuan jing dar ruk alo ri der to a tho chuak vatin ka in phi fai sok bok thingpui ka nu in min lo pe a ka pa nen chuan an ti bora ka lo ngai thlave kar kanu chuan mi ron enin mai an khalo va hikla atui tur ka lo chuanga nge alo ti a ka thingpui in lai chu tlak popin ka chazui ve ngal ka u te hi chu na an tho awangin in chung sekre khoi vela hi chuan kan phut lem lo choi do na ka naw ka vakai thawa peilo mel za thian ron tho chuak ve chuanga in phi fai tur ti in choi ka siam chui ngal tho chuak klai ber ma se ka naw hi chu tho thu choi ya po kan chung jinga tu ma hian kan tluk chuang lo a ei nem le veu mai ka naw choi chu a rei dewa wangin ka tur seka ama wangya school ka tlai pha chep zel a to pa chuan a tho ve ta shama a tho tur la chu ala she mel em zui kanu chuan a kut lo sil pui na siam zui mola tlangwal pui to si hi no pang ber ani wang hi anyang in chunga chuan pangchang thiam ve takani ka in siam lai yen na nu ni aron thlenga min lo tur ve le ngal bok ke ni chung hi chu kan tlai reng maya tho ma ve pon kanaw wang bok hyang kan tlai le chen ge kan thlen rualin second bellery a tlan lutin kan be kan ta soka for day ni wangin kan devotion don ani kan first period chu kan pe lo tlang boka first period zo check in devotion ila kan ti sap mai
kan be se ang nge in kan sar fela chu alo chua le khopa thu a soi rei boka first period chu kan nei le thei don lo hlo devotion zo chuan zung turin kan chuak sap sapa lalmuana bok chuan mi ron chuin lekha hi ka kuta mi ron me bel le nok noka ka han en chuan ka ti pal ti te zong hi moi fashion hian a chei kwala a in thiam lo ve tak tak anyang enga vak ka ngai du to der si lo ka va en lai min lo en ve reng awang chuan ka nui varvara ka lu ka bu khum bok ti khan ka ngai dam ti na ni mai kan zun zo chuan classroom lam kan pana mizo period ani awangin kan phur khopa Hriatpuia chu ron lutin kan zir lai chu angai nom thei ang ber hian a choi kur dupa kaning phal lo mizo period hi chu break dar rik chuan ka chan te chu zung turin ka choma an zun alo chuak ve lo anyang wa zung mai tur chuan min ti a zun in lam ka pan nal nal ka zun lai chuan in hau thom ka sha a ka beng ka chikar mai aler ma sa zo ka ichang sia nimin po khan ambari le kha tur muana ipek tir ti ka sha gate bula pon lo ngak che sang sang nge ani kha thil kha changa ti tir alo ni tak tak em moni chule ti in ka ngai to na lo lang hal awang in ava pe ni kha ngati nge min rin hlel renga changa chuan alo ti ve bulbula ka chek ru hlak sang sang i chuan ni danga po ngai zongi nei ruja ka shi thiam zel chi a nga ya min nei ni hi alo ti le min jing thei don lo ni chuan in chen mayang min jing mi alo tu ngai zon hi ka pe ve lo sanga chuan alo ti bul muka kalom nge lom lo po ka shilo sanga hi chu aler ve ti ka sha ma che ngai zong a kop ti thom ero kala shemi alo thung ngai thak reng chu anwam ka ti lo awangin thom dim te chuan ka in sa seng thwaya classroom ka vathlen chuan ka chan te chuan min lo en ho mai mi pai tom pu em ni vari em ve nui var var hian na nu ni chuan alo ti a ka thil sha chu shil ve mai chi em ni ang ka tiril runwa nuwa a chong thei thak ka ti awangin ka choi le du talo engma choi lo chuan ka nui maya ka va thu ve vat bok gp chuan fiam thu lo thu in kan nui le var var loma classroom chuni lo che kan nui jing le war war khopang belri nu chuan thu cha in engma boruak thar omlem lo chuan chu mini chu kan mang le ama zana ero changa ne na changin message ka dung ta hlul mai ka message chu ka open vat I boyem ti te zong hi aron thona boy lo ve enge ni ta ka vati ve vat vuin khan ka mu che aron ti le thora awa hau mai mai tak ki pon ka mu che ka vati a achin rang khop mai are zui mai don emo ka ti nuwa sang sang inen kanin hau kha min lo ngai thla ti ro aron ti le hlola min ngai dan mai mai chule ka ngai tharu po ani top si lawa ka zunga ka tum reng wang po ani lo enge in soi po ka shelawanya ka vati ve do min sha dan le ka laka ngai dan kha ka du lo wang ani eng po sha la poi ka ti lo ton lai chu kan in hau renga a thik deu le ngal che a ti in nuilem emoji aron thon tela awa hau mai mai ve min lo thik to su se thik tham po ka om lo hi ka vati le kher thik tham om lo an thik top ngai lo ania thu tak mel fe hian ron ti a hepa dan hi ka she thiam lo achang hian min du mel viawin alanga achang le min mel shat lo kal pel vel mai mai box si I ho I bial no va bero ilunga lenga ni kha ka vati vele nuilem emoji aron thon toara ka she thiam lo nui tur pon ka thon top si lawa ka type le mek lain a thinji ma ka bethei lo aron tile a soipui idu em ni ka vati a alo chin rang theilu tuk chuan nuya ti za jok ka message chang ngar te po a anga lom le midang chan chin kan soi chuan kan rel emo an ti palang aron ti a soi tur ka shelo ka dang lel mai nui lai lem ka vathon ve top rei tok fe a type nuwa min lo ngak the ngem a rei to lawang ti chu aron thona a type rei te reng nen avalo thon toi tak chandan tur ka she mai lo ka jei lo box si ka chan te soi pui do ni la atlai ve to box ya atopa chuan ka shenang ti chu ka vathon ve top alo sin le wata amber zo nun moye min lo ngak ro ngen na ani lo thu pe ka ni chu aron ti nia karin aina zaklo ka ming pum ten min ron kaunia ma che ka hlimpui viau box si ka dan mai mai chu chan dan tur she to hek lo le
mutui le ka vati topa mutui le min lo nga kang che a ron ti le a phone chu da in kanui var mai ti khan chen khat na chu azawa mini somthum che ania alom om ti to mayang voi khata sei de upo kha boi thak ve chen o angai nom chhaudon jawin ka sha he Hriatpuia za hi keirol how tu chi te ponin alang o in zawa in ngai thatu te zong mutui mang tha le vek ule